chibai le ve kole tunchuma chuan adventure thriller film 6 Below ti movie kan thir ho don ani kumsang ni som pasaria ti chwa khani a he movie hi thil thleng tak tak be chana siam ani movie bultan na chuan professional hockey player Eric Lamarck chuan drugs addict na sat chungchang le ati top na omchun chu thi mai ni thu lungkwai takin ron soya February ni rok kumsang ni pali ni in Erika chu thlasik laia omna tur munan saka cheng mekin zinga tho chuak ve chi a chutia in siam lai mek chuan chonulama thlipui tle tur thu chu radio a anno puang ve mek buka mase Erika chuan chu thu chu shivelo Erika chuan a hun kal to te chui kirin rui chunga motor khalwangin manani a drugs ngol veina laka tanga tal chu atum mek bukani nisari nuwa kota in lan mabak ni in chung thilwang chuan anu thinrim tur twar zolovin anung mek ani Erika chuin control zolovin adam doi chu tlem an hum le a khwate tlai chhotak zelawang chuan vura tol tur chuan ain siam tranta a mase atol na tur muna kalna tur bas chunang man lovin Sarai Sky Patrol Officer motora chuan abe chhowe ta a Erika vur tol na mun tur Sarai na tho na mun ni bok chu thlingin lom thu anchila anin thla nu chuan tlang sang lama chuan chawin adam doi chu tlem an tile a ti chuan tlang hnuai lampan chuan atleng thlata a nuamati ema wang chuan khochin danglam dan po chu mulo anu chu bia in a thei top chu a in siam that atum tho shila lelama sarai chuan thilo tle tur tho chu shain tlang chipa duty te chu anom na kharma turina shila Erika po vura chuan la tol zelin khwa chuan chiat lam apan bil zel bok van doi thak takin kirle tumlai mek chuan boruak omdan chu asheve chi a Sky Resort bulvel chu lo thimup to mai atan han kirle ngai naom to lo baka a phone an in chuan signal engma lo ombok si lo chu chuan ati thinrima abawani ti ein thiam ngala kalzelin thingkung bularia mai chu tumta a boruak chuan vo lampan zelin nol manga mei chem atum po hlo cham thak mai chuti lai chuan atet laia apain hockey khel azirtir lai shi chuakin engpo thleng se beidong lo turina shila chu chuan malam panzel tura chakna pitharin noi lampan chuan atol thale da zela mase khamsang tak zuk thlengin kalna lam tur chi to lo chuan ke in akal le ta ne sihal chen khatte nenin tokin anonin ro sak khuma snowboard chule kangin sihal ho lawatan chuan an out chiama ti chuan an kalbo vele tamaya maseri lotea sihal tam tak thom shile in thei topin an hlata chuan atlana vurchulai khwarin inti lumnan achunga alota chuta chuan lo mu hilin ahun kal to bok amule ta a anu le pain haulai amua anu chuan Erika chu no pangdang te ang boka oma hockey player ni tora training tur chuan adu lo thu soin apa zungol ve chuan ama anga hlo cham tura adu ve lo thu lo shitlet ve bok atuk zinga Erika ron harle chuan resort omna lam chui ker tumin amania kalna ti chu chhuta mase omzia omlo ti shithwain achian lo ziale aboti chuin pomta ni du than tur dang nei to heklo tlang hnuai lampan chuan atleng thale ta a
ma se khoi mun ma zupo lovin be si tur nei bel chuang lo adam doi tlem te chau chu ni anei to chu ni ama ang buka ile tum chuan an phora anoi tuilo oma chuan tlalutin adam doi lak tum chuan thei to pa chu a azuman nu chuan van nei thak takin a le uchuak le thei ta shama adin mun chuan chiat lam pan zelin akal chun zom zela lunglo om khom na chuan chol ha damin khovo lutuk wang chuan ni khwa shelo che pani athom no hu chu hak ring chuan khovo tin metlum mai don wang chuan athom no chu phela atlak na ke hliam po zwal lama lo pan le a chutia chaulai viau chuan ana te ti chok nan adam doi chu hanman le mai tuma ma se dam chok tur chuan ri rufi ma nei anga izia shain dam doi chu pai ta veka thomno a thermometer chuan maina strain chi lai akok te azuk mutheya zan lo thleng le in erika po zan khwain korwakin alola omaloni dam chwa ngei tum chuan thei to pala chwa ringa a thomno te chula in chuti lai chuan lataka resort eng lo lang chu han mu a alomin resort eng en pa chuan amu hi le ta a zingan har chuan kalle tumin siama adam doi da na mi tui chu inin atak salum na mang chuan wur alo ti tu yelo ni ni lai engma ei lovin alo om ta a chau to in thisena phu chwa khiala tloin chulaya chuan atu khleng amule ta ni abawa changa ni lina chuan amon har chuan amoza chu akiliama chuan alo in char khong vek maya amuza li antum chuan atak sathem chu pot thlatelin ake chu na viau ma se akal chun zum le ta a ama zana resort enga mu na lam chu panzelin an nai tak dewa chuan angai ruat na mai mai ni ti a hre chuak ta a athin rim thlak le ome zana lo thlen le chuan thingkung bula ria buk swalin a phone a signal ombe sein a phone anen chuan a phone battery chu alo thimak mai le chuti lai tak chuan anu chuan biak ron tum mekin lungche takin message an hot chi a atha chwat le nan eng tik lai poa abula omringa du thoron chila erika no panlaya lim taka nin fiam lai te angai to chuak pa bok aninga na chuan erika chuan akeliam chu en le in ama ain alo thalo le zwala amoza chu han pot kaw le a amoza ti sa them lo kai te chu a e tamai ani ahun kal to hre chuak le in anu in noya hockey player na achan bangin akhosave a poisa zongjong ru ilawatan mangjovin athin rim chuan bungrua te chu athe dar chiama anu churon kalin chanpue du thole in puitir turina ron ngena erika chuan a radio signal dong thei khol chu phorin toimatalin anon zon mu chu be se ni atukle ani rukna chuan ko tain lan nia bo pel wang chuan anu mangang chuan a thian te kolin erika omna azot kwala erika omna mun chu hri chuakin ama ngei chu muturin akalta a le lama erika po vutlikara radio signal donin be sein alo om ve mek thung ma se signal chu mu mai theilo be sein na ne na kalchun zom zelin ani sari na chuan erika no po erika cabin chu thlengin erika e torte chu alo khalvek ti le hitar po rei tak on to lo ti awa muta a ti chuan sky petrol station lam chu panwatin sarai bula chuan a fapa chu abawani erin thuwa washila erika thalak chu mu tirin sarai chuan alo shangal maya rescue team te chu ko khomin zonna chu antran tangala helicopter mang chuan erika chun han zong ta a chuti lai chuan tlang mun zau takara chuan atha shui nei tlem te mang chuan erika po alo lakal ve tok toka boile khata helicopter ri chu sha in an mu mei be sein a au ngal te chiama mun ol zau lampan chuan atlan pheya ma se van doi thlak takin sarai chuan mulovin a thlo bosan le ta a helicopter chu engma chanchin thar nei lawa kir le in erika be sin zongjong cho bota a amuta der mai chuti lai chuan anu hri chuakin a be fan fananga iziale anu in be dong mai tura do lo dan to te ngai to a station a ve thung chuan erika nu poria mai tu min lo oma
sarai chuan kho omdan anom lo em awang chuan rescue team te ron let le to tho chu shila chu chuan Erika nu chu tinain an ti dun nu chuan sarai po chuan Erika zon mu ngei chu atum ru pha le ta a ani riat na chuan Erika chuan akil hiam ti sathem chu eile in radio signal chu azon chun zom zela petrol station a chuan helicopter pilot chuan sarai bula chuan Erika zon ring chu asot lo thole khwa bo em awang chuan lili vel bak dam chuang ngai naum lo tho lo shila sarai chuan a thu soi chu dik lo ti in Erika po thilo chuan an zon mo ring tabik lo chuti lai ni Erika chuan chiang lo roin rescue team tin biang na chu radio a chuan a ro she theya a thei top chu in tlang chip lam chu pan le in a radio battery po atlem tran to hle a thashui tlem te ala nei lai chuan leya tluin ni khwa shelo chep to ni radio a chuan rescue team tin biang na chu sha chun zum le in a hun kal to a hri chuak le a hockey player pui pakhat chuan adam doi khoite a thla a anung changa siam that pho chuan hockey player ro pui takani thei tho shila angai to na chu mun danga wa kwa le in ti manga khel tura a chapo em awang chuan an hockey coach nen anin ti buai lai le apa in a chwa san lai ngai to a chuak le a apa anga mi hlo cham le nun hlo ni adu lo wang chuan tlang chip lam pan chuan a chakna nei zong zong chuan pan chho atum le ta a tlang chipa chuan muin a radio battery pani chia om to a chuan tuma nan lo ngai thlak po be se lo chuan anu tan message an hu chha ta a anu ne na chuan a mangai thole a thil ti te sim tak tho te suin ni khwa shelo chun zom ta ni petrol station na patrol officer chuan radio signal toi te tlang pakhat atangan man tho chu sarai chilin rang takin sarai chuan helicopter in chulai mun chu pan tangala tlang chipa chuan Erika chu ni khoshelawa wa mu in a hun taka rescue team te chuan la chuakin resort lampan chuan an hruai ta ni resort an thlen chuan helicopter lampanin Erika nu chu lo tlan ngalin a fapa chuak ko a alo la damwang chuan alom tak setani film top lama chuan Erika chuan in fuina thono pangte bula alo soya khovotin ake me na wang chuan kelema bua chutiang zongzong kara chuan a hlimin anuna hlim lai ber atong si ani ome khati zong ka he movie kan thlir ho le tur chu ni e